Work order awm lova hnathawh tih hi nia i contract hna rei tawh tak tak thawh si loh hi a lo awm nual mai a, an thawk seng lo ni maw ka ti mai a. Chuvang chuan kum thum china upa kha kan han thlir a, kum thum china upa tawh contract pek tawh hna la thawh si loh Chu chu kan han en a, an lo thawh tawh chuan an thawh chin kha bill pek tur kan tia kan pe a ni. Thawk miah lo kha chu tih ngaihna a awm tawh lo va, thawk duh lovah kan ngai, thawk thei lovah kan ngai, khatiang kha lapse deposit ah eng emaw zat kan puang tawh bawk tih kha kan sawi tel duh a. Tin, work order tel lova hnathawh hi a tam ang reng khawp mai a, Pu Speaker a zawttu kan member zawm tak Pu Robert Robaia chan thinah khan a ni deuh ber a tamna hi a han pek sak hram teh u a ti a kha rawn ngen zui sak a, ngaihpawimawh hram pawh kan lo tum ang a, amaherawhchu document a awm tlat lo lai hi kan buaina a ni. Entir nan Renovation of Rajiv Gandhi Stadium, Aizawl FC han tih te hi nuai 27 vel a lo ni a. Tin, Laying of Artificial Turf at Rajiv Gandhi Stadium han tih te pawh hi crore nga a nia. Kan han dap ngat ngat a, file ah chuan As instructed by higher authority tih chiah hi kan hmu a ni. Khatiang kha a lo ni hlawm a. Chuvang chuan administrative approval a ngai a, expenditure sanction a ngai a, work order a ngai a. Khatiang awm lo kha chu min rawn bil ringawt se min bum dawn nge dawn lo tih pawh kha kan hre ta lo a ni. Entir nan. Pu Speaker, hming hmera ka hming ten lam takah chuan nia zawhna leh engemaw pawh a ni chiah lo bawk a. Kan sawi belh duh a awm a, hetah pawhin ka sawi tawh a. Rajiv Gandhi Stadium-a AstroTurf football, AstroTurf phah kha lungleia court case avanga phah theih loh lak sawn ngai i Rajiv Gandhi Stadium-ah sum kan nei tho a, lungleia mi hi a la phah theih si lo a, tin court lamin lak sawn a ngai an ti bawk si a dah pawn phal lo a hmunah. Chuvang chuan Rajiv Gandhi Stadium-ah hian Public interest tak tak general interest a ni bawk a, phah ila nakinah lunglei a phahna tur chu court case te fel hunah Rajiv Gandhi Stadium a kan sum daih hian kan ti ang tih la sorkar order awm thlap meeting pawh neih thlap a ni tih kha ka sawi tawh a, a hming bera kan sawi ta an sawi takah chuan kan sawi leng a, tin work order awm lo ka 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 department ah awm ang kha a nih ka ring lo a, kha Pu Nguna niminah pawh a sawi a, chawnhu kha ka hriatpui a ni a. Chawnhu chu MP Fund-in tunah hian sum pawh sanction thlap tawh a ni a, Sangau erawh kha chu sorkar tharah an take care tawh e an ti a, kha kha a ni a. Chu lo chu work order awm lo, awm thliah thluah ang chi kha chu a awm ka ring lo a. Kan pe zel dawn tih na mi le? Awle ngaithla chhunzawm zel ang aw. Ruling lam ni awm takin he lampang kan thusawi hian rawn sawi fiah nghal zel mai a, hei hi chu A kalphung chu a ni lo, tiin a hrilh Speaker sawifiah loh chuan thu dik lo mipuiin an hre dawn tlat a ni. Helai hi inchhan zelna leh inhrilhfiahna tur a ni lo. Min zawt a ka chhang a ni. Min zawh ka chhan khan ngaithla ve mai tur a ni. Chumi rawn sawifiah leh zel hi kan practice dan a ni lo a. Tin, Pu Speaker Sawifiah hian hlau mipa lutuk pawh hi a dik bik chuang lo. Insawifiah ngai hi kan tam khawp mai a, hei hi chu kan sawi zel law law nge. I chumi hma ka sawi duh chu point of order tih hi Pu Speaker, kan member te hian kan business rules kha proceedings bu kha lo chhiar ngun teh se. Point of order hi eng nge a nih? Kan session chhunga point of order kan tih kan dinpui reng reng hi point of order tling pakhat mah ka la hmu lo. Chuvang chuan kan misuse a ni heng te hi chhiar ila point of order a tlin chuan ngawih tur a ni. Chief Minister pawh ni se min point of order a raise chuanin a ngawi tur a ni, a ngaithla tur a ni. Mahse point of order tling lo mahni sulhnu pawr sawi bam duhna mai mai kan dinpui kan dinpui a, heng hi chu phal loh chi a nia. Aw, khawngaih khawngaih khalai kha kan sawi fiah duh. Remchang kan la lo lo nge kan hmah khan a awm vek a, rules kha keu ula rule number 334 ah khan point of order chungchang a sawi a, chutah chuan a sawiah chuan. Point of order raise theihna te chu rules kalin statement an ti em? Constitution kalin thil tih awm em? Dan kal a awm em tih kha a ni a. Tin, point of order raise lohna tur te chu member hian information a dil tur a ni lo a. Kha kha para rule number 334 para 6 A leh B ah khan information a dil tur a ni lo a tih leh a position a sawi fiah tur a ni lo tih awm a ni. A member shall not raise a point of order A to ask for information or B to explain his position tih awm a ni. Chuvangin tuna kan House Leader in a sawi kha chu a valid deuh em aw chu ka ti a. Tin, amaherawh chu mi in statement siam a duh nih chuan House ah chu chu 335 rule number 335 khan a siam thei ni. Mahse chumi tur chuan Secretary hnenah in writing in a pe ang a, Speaker in a rem tih chuan tin statement a siam duh chhan a kha fiah takin a ziak tur a ni tih a ni bawk a, 334 leh 335 kha kan hma awm theuh a, khawngaih in lo en ila. Tin, kan ngen duh chu member te, Minister te emaw tu te pawh ni se statement pe turin kan han insawm a, statement pek laia lo in auh buai maw lo intih buai maw hi chu i ching lo hram hram ila. Hei dik tak chuanin a hmingin Speaker kan ni a, kaihruaitu kan ni a, member te kan zalen theuh ka duh a, kan duh zawng te khan han sawi hi han inkhap hi a hrehawm timi ka ni a. Amaherawhchu kan Speaker hi A nep mah mah ni tih hi a ri ring khawp a nia. Member te zalenna ka pek duh vang cheuhin heng te pawh hi min hrethiam ula, inkhap ngai emaw, in thut tir ngai emaw ang boruak hi chu i thleng lo hram hram ila tih kha a remchak em a, point of order chungchangah khan kan sawi fiah leh duh bawk a ni e. Tikhan khawngaihin aw House Leader sawi tur la neih chuan. Pu Speaker kha kan dan chu chiang khawp mai a, mahni insawifiah nan point of order i hman loh tur tikha lo inziak kulh mai nih kha. Zawm hram hram tawih la tha ngawt ang. Tin, helai Rajiv Gandhi Stadium chungchang kha, khatiang kha an mamawhna te a lo ni a, thil tih theih a nih chuan Sports Council atangin Dan angin an process tur a ni. Dan ang thlapin an process anga, administrative approval an dil anga, expenditure sanction an dil anga, work order a awm bawk tur a ni. Chutiang awm loa thuneitu sang zawk ten thu min pek angin tih rik ngawt atanga hetiang hna, hetiang zat man thawh hi a hrisel lo a ni. Chutiang bawkin Mual Lungthua hockey ground ah hian nuaih 65 man Work order tel lo a pek a ni a. Tin, Zotlang Indoor Stadium-ah Leingo Badminton carpet nuaih thum man a awm bawk a. Tin, Chawnhu-ah hian nuaih sawm man kan sawi tawh kha a awm bawk a. Tin, Sangau Playground-ah nuaih sawm man a awm bawk a. Parva Playground-ah nuaih sawm man a awm bawk a. Sairangah khuan hei lo lai rawh min ti a, field ka lai a nuaih sawm. Tur a nia, a tia min rawn hring bawk tawh a ni hei hianin. Khatiang ringawt mai kha kan lo pe dawn nge dawn lo kha hriat thiam kha a har hle tawh mai a. Chutiang bawkin Lungpui Zawl Local Council ten a lo lai rawh min ti a, field kan lai a, JCB kan ruai a, darkar za kan ruai a. Chumi man chu min pe rawh u an rawn ti leh bawk a ni tunah hianin. Khang kha tam tak a awm a, tuna kan Monitoring Committee pawh hian hei lo hi tam tak an hai chhuak mek a ni. Chu chu press press conference te kova sawifiah te pawh an tum niin ka hria. Tiang hi a nia, thil hi a lo pawr khawp mai a. Khatiang kha a hmunah kan kal a, kan intir a. He mi hian cheng heti zat min rawn ṭhing ringawt mai a, engmah document a awm si lova. A kan sports minister in lo ti rawh min ti alawm tih tawngkam ringawt a nia a ti tak tak nge tak tak lo pawh kan hre thei tawh bawk si lova va en teu kan intia kan intir a hna te an lo thawh tak tak kha chuanin e a tha e kan tia kan pe hram hram a ni chutiang chuan hna extra min siam hnem ang reng khawp mai a hetiang hi sorkar kalphung tharah chuan awm tawh lo turah kan ngai a ni.